Welcome to PC Shah's channel. Vanzai pawl em ni? Bai Kima Pachuau. A tawngtu Zova hi kum 28 vel liam ta a, khutah Vairampur vela lehkha kan zir lai ka nau, ka thian leh a tul changa ka bodyguard ni thin bawk a ni a. Tun hnu hian ka inzawl khawpuiah riahrun ka rem laiin an insawtah chhim tawp lamah sawn Hraileng chawiin sikulah ka zirtir e a ti a. 2015 kum khan a handset number ka zawng chhuak hlauh mai a. Tum hnih thui fe fe inbiahin inngaihtuah luatah kan mittui tla lo chauh. A hring a hrana inhmuh ngei kan tum laiin 2015 kum tawp lama ka Kolkata zin hlanin natna nun rawng takin a lo man thut a, chatuan ram min pansan ta thut mai nih chu. A pawi ka tiin ka tuar hle a, he thuziak pawh hi a tan ka hlan a ni. A thu tawp a hriat kan chak em em hla thu hi zawng he lei hring chan chhung hi zawngin kan hriatpui ngai dawn ta lo a ni. Zova chu rawlthar kum 18 mi ni a, Saiha atanga chhim chhak lam khaw nuam ve tawk takah a lo piang a. An khuaah hian high school a awm lo vangin Saiha ah high school a kal a. Amah hi tlangval han tih ve mai theih tawh ngaihzawng te pawh nei ve tawh a ni. Mizoram thingtlang khawrawl thar leh tlangval tuai tir dang te ang bawkin Zova hian ram chhuah leh sa chan te, chakai mei chher chhit te thlengin nuam a tiin a hrat thei hle. Sa phei chu sawi tham engmah la kap lo na a, mahni chauha sa chan te leh chakai man te pawh ti thangin ramhnuai leh zan khaw thim pawh hlau hran bik lo a ni. A kum zat chiah chu sawi lan a rem loh riau na a awm a, Gulf War tan hma kum chiah khan Saiha ah pawl sawm a zir a, Christmas hmang turin hemi kum hian hma deuh takin an khua a haw a. A chhungte lo lam tul, buh phur zawh loh tlem azawnga han phurh zawh pui te te a, December ni 18 ni tak chuan an mak pa rova zip tawng tawh lamin Saiha an dawr bungraw chak khai Christmas vuak ve tla tur lam turin Saiha panin an chhuak ta a ni. Rova hi an mak paneih chhun niin an chhungkua hian an chhawr tangkai thin hle a, amah hi val upa fel tak leh kohhranah pawh phak tawk ang ang a inhmang a ni. A jeep hi second hand hemi kum hma chiah lei niin a maina khalh thin a ni. December ni 21 niin Saiha chhuahsanin an khaw lam panin an tlan haw leh a, tluang takin an tlan a. Chawhnu lam dar khat vela an khaw thlen hma chiah khuan thlen chuan motor accident avangin mi tam tak an lo phusa nuai nuai a. An ni tan pawh an tlansan ngawt chi nih lo vangin an ding ve ta a. Zoate khua leh chu khaw inkar kawngah chuan Saiha lam pan tur jeep pakhat a lo accident chu niin mi 11 an chuang a, pasarih lai chu vanduai thlak takin an lo thi hlauh mai a. Thi zinga paruk chu hmun dang panpui tur an nih laiin pakhat chu Zoate khaw piah lam khaw te tak te mi niin Zoate phurh pheih remchang tak a ni. Zoate tan pawh tlawmngaihchhuah phurh loh chu thil tih chi nih loh avangin an bungraw phurh zawng zawng deuh thaw hlang thlain an lam hnai chhungte in an dah a. Mitthi ruang an phurh tur chu nula tleirawl te mai niin a hmel pawh chhe lo tak a ni. Zoa pawhin a hriat zawng niin a khawngaih ve em em a. Chu mitthi tleirawli pa chu jeep accident a chuang ve tho a ni a, hliam erawh na tham a tuar lo hlauh. Chu putar leh ruang zuitu midang pahnih an vaiin mi panga chu tlai lam dar nga velah Zoate khaw lam pan chuan an tlan chhuak ta a ni. Thlasik ni nih tawh vangin an chhuah hian khua thim tawh a, mi ruang an hnungah phur mah se a naupang ber Zoa pawh chuan engmah han hlauhna emaw rilru nuam lo emaw nei hran lo. Mitthi tleirawli pa lah chu a titi berah tangin a tawng bawrh bawrh a. Zanriah chuan bar liam luam tawh vangin hmanhmawh lo tein an tlan zel a, Zoa phei chuan Christmas hla rum pui vang vang a ni. December thla eng no ruai mai hnuaia khawkar kawng motor a han tlan vel hi chu nuam danglam ve hrim hrim a, tin Christmas rim a nam nasa tawh nen khaw hla deuh taka zaikhawm khuang ri inthum rawn tlat tlat te chu zunram thiar an han chawlh lawk chhung te chuan chiang takin a hriat theih a. Zo phei chuan a ngaihzawng nena chu hun lawmawm an hman dun dan vel tur hlir a suang tawh a, Chuang ve dangte pawh chuan mitthi leh accident thlen dan vel sawi tawh lovin thu dang hlir an sep a. Kawng chu a hma aiin a lo chhe ta bawk a, ruang phurh nen an tlan sawt ta lo hle mai. Kawng chanve vel an thleng tihah chuan kawr ruam deuh a hmunah chuan Raizawl nuam fe si hi a awm a, chulai an thlen dawn chuan an motor chu a thi ta thut mai. A thlang kawr kam Raizawl pana chhuk thla zawnga tlan an ni a, driver ro chuan tih nun leh tumin a running thla zel nain nung thei miau si lo le, a zawl chinah chuan an ding lo thei lo. Rova hi thingtlang mechanic pangngai awm lohna hmuna driver dang ang bawkin motor chhe siam pawh thiam hle a. Zovan torchlight engin a lo chhun a, motor chuan han check ngial a. Mahse, a that lohna emaw, dik lohna emaw an hre thei ta hauh lo mai. Rova tih ngaihna hre lo chuan a lu thak lo pui te chu han hiat ringawt thin. Meizial an han zuk san fe hnuah pawh chuan an motor chun ti nung thei chuang lo va, an tih theih chhun chu a thenin motor leh miruang lo awmpui a, a then khaw lama zual ko a kal a ni ta. Han sawi khawm em em pawh nei lovin motor a lo awm chu Zoa leh Rova kuta tla a, midang pathum chu ke Zoa te khua zual ko turin an kal ta a ni. Hetah hian Mitthi pa chu kal ve kher lova motor a ruang lo awmpui ve tur an han tih deuh pawhin kal ve zawk chu chuh tlat mai a, hei hian a hnuah titi ti tam khawp mai. Tunah chuan Zoa sawi angin kan sawi tawh dawn a ni. Kan chuanpuiten min kalsan hian zan dar sarih vel chauh a la ni a, kan khua chu helai hmun atang hian ke a darkar thum vel lai kal a la ni. Chuti nih chuan tluang takin kal char char pawh ni se la, an han zual ko chhung vel nen min rawn lam tura rawn thlen leh meuh chu zing lam dar hnih emaw dar khat emaw vel a ni daih dawn a. An kal liam fel hnu chuan khuar thlak dawn fuin ka hre ta deuh va. Urawa pawh chuan hun khawh ral nan motor chu han en dik nawn leh ngial a. Zova, a mak khawp mai, a nun theih lohna chhan awm ang reng reng hi ka hre lo, a ti tawp mai a ni. Motor seat ah chuan kan thu lut dun a, meizial zuin kuva te kan ei dun a. Ka rilru lak pen tum ni awm takin U Roa chuan ka ngaihzawng chanchin te min sawipuiin kan nui dun hak hak a. Dariat vel a ni a, U Roa chu inthiar tumin kawngthlang lamah chuan a zuk kal a. Mahse inthiar ta chuang lem lo chuan rang deuhin a rawn kir leh thuai a, I inthiar na nge? tia ka han zawh chuan Zoa, kan hma mai kawrah chiah hian alawm an lo accident le, an motor pawh ko atang sawn a zu hmuh phak reng alawm, a ti ta mai a. A hma khan an tawhsual tawhna lai tak hi kan lo zawt lo reng reng tih ka hre chhuak nghal. Hlauhna leh ṭih deuh rauhna in min man ta a, ka mur deuh ur ur mai. Ka hnungah lah mitthi ruang a mu reng mai bawk si nen tukkhum a hit mam mam mai. Hlauh tih zia awm nan meizial ka han tan leh nualh bawk ka paih chiah tih chuan kan motor chu eng emaw hian a rawn sawi nghing ta chiam mai a. A sawi nghing nasal tuka tih ngaihna dang awm hek lo. U Rovan steering wheel a vuan a, keiin ka hma invawnna thir kual chu ka vuan tawp a. Tawng lo leh chhukna chang pawh hre lovin second 20 dawn lai min sawi niin ka hria. A reh ve leh kan zuang thla thuai a. U Roa chu rang takin motor hnung lamah leh sir lamah te tlan kual a, engmah hmuh tur a awm lo. Tawngna chang hre lovin kan inen ringawt mai a ni. Ngawi rengin kawng thlang lam ko ah chuan kan phei a, motor accident chu kan zuk en ngawt a. U Roa chuan zawi tein, Zoa, hlau reng reng suh, khatiang lek lek te chu ka ram chhuahna ah ka tawng fo alawm. Tirawh, pawn zawng a vawt si, motor chhungah khian i han thu lut leh ang. A ti a. Chutia motor kan han thu chu rei pawh mawng kan hung hman lo. Hma lamah motor chu lir ta thut mai a. U Roa chuan a brake pedal a rap vat a, a ding leh mai bawk a. Chutah a ai nasa zawk fe in hma lam zawng, hnung lam zawng leh sir zawng te in min sawi ta vak vak a. U Roa'n steering vuanin a brake pedal a tlawh tlat a, rei lutuk lo ah chuan a reh leh ta. Lohna in min man laklawh tawh vangin ka bing chuk chuk mai a, U Roa pawh chuan a hlau ve hle tih awm danah chuan ka hre mai. Chutah intihhuai tum takin a han thaw vak a, Zoa, hlau duh reng reng suh, ramhuai leh thlahrang te hian a hlau hlau ang khawiin an tih thaih dun ti nia, a ti a. Motor seat ah chuan thuin meizial kan zu a, kuva kan tep chak chak bawk a. Chutia ngawi renga kan awm lai chuan zai ri rat rat hi kan thlang kawrah chuan kan hre ta. Zai ri chu kan han ngaithla chiang a, a ri tang chuan mi pali panga bawr vel zai ni awm tak a ni. A rawn ri hnai chho zel a, tunah chuan enghlangin sak tih pawh chiang takin a hriat theih ta. Kawngpui an rawn chhuak chho tep tih chuan U Rova chu motor atang chuan a han chhuk dawn zet a, rang deuhin a rawn thu tha leh a. Anmahni kan la hmuh theih hma pawh chuan kawr ruam chu eng mak tak mai hian a chhun paw riai a. He eng hi tun thleng pawh hian ka mitthla la cham reng a, mahse a nihna ang takin ka sawi fiah thiam reng reng lo nia. Chutah le, a indawt te te in kawr atang chuan kawngpui chu an rawn chuang chhuak ta. An hmel atang chuan motor accident a thi te khan ni tih hriat theih mai a. Hlim takin an zai rual dial dial a, a then phei chuan ban ten vai lauh lauh hlawm. Lei pawn rap chuang lova lei hrul hniam te ah si hian ding chungin an rawn thlawk chho a ni ber mai. Mak tak mai chu kan mi ruang phurh nu chu an zingah chuan a tel ve hauh lo. Kawngpui kan chhovin chhak lam kawr chun zawh chho zel a, a neng leh zai te pawh zawi tial tial a an ral ta a ni. Engtin nge kan awm tak zel pawh ka hre lo. Ka han harh chhuah meuh chuan ka pa hian, Mama, harh teh, harh teh, tiin min lo sawi vak vak a. Ka han harh chian chuan kan khaw mipui ho chu meichher nen Petromax nen an lo tlim hmur tawh. U Roa chuan thil awm dan a lo sawi mawlh mawlh bawk. Tun thleng hian an hla sak ri kha ka bengah hian a la cham reng a, eng hlangin sak tih hi sawi chiai la chuan nang pawhin mak i ti ve ngawt ang, an hla sak kha mak em a ni, tiin.